ala hei ni zan lama video karon ta chua kha security ten kutan thak kha por house pay ami kha hei video thui zo karon oma anno lama thil thleng chan ngai hil te pon oma thenoma patling upalam to tak tak ten an zuk boi puyan zuk chana ni thi kan mu the chu zu video en kan tum don ya Complain na nga kung minta ko ang anti mama at shinka. Itin mo ko. Ay, ni tang apo ko di ko nanti siya ani lautlat. Apoy kana ni dola mo. Ani lutuk to. Ang security company din eh, nakakanton na eh. Cô có chẳng lá nhà mua hả đều cần điều gì cô ăn mua mấy rèn hắn hạ lâu giờ thì cần mua về rồi chả có từ là cái chứ đủ tốt tí rồi anh em lâu lúc tục security mấy anh nhỉ không nắm chắc cái chị không không? Nắm chắc cái chị không? Anh đang ở quân năm chỉ là. Lag vector. Thì chỉ cần nhìn nào đấy. Police station ka call doon. Apoy karena ni dola lo. Jangan ni t-shirt. Ni lau sa macam ni kan thua về cổng xem. Tiến sĩ bọc thì quan đồn vết bọc mà buồn mà sẽ giết bọc vào. Patling daw kung kan lesyo ang main lot. Nhưng mà cái này em Security ba mail ka kadwa run so le lok na. Ai chọn về cổng tôi lại đi san lo. Ti mobile pa bo ba. Ti zi ka yan ti ano. Cái này là rồi, tôi lại được cái trong rồi. ở thì khách chuanin thu chiang deuh le tle ma ziom deuh kan hre thei ta e hi a chung te chuanin saron venga leng ho an lo voringot meya ti enge ti a engwang ngen man chan ti pon soilem chung lo helai huna omte an tong kama khan i khan lo thuro kan tia itlan chian tia a khan vok zui chan tak nian soini tin comment lama tanga hemi athu soi tu te video lo la tu ten tiang khana tia por deuh doina ti thina tia por deuh dewan tina na chuan police laka po ni lo lenga he tiang veng chung duty nan roi lenga la chuan tlan chiat mai kha a fi hlim thak zo khani mi pa ngai tan chuan chuwang chuan tlan chiat san om reng pon lo ni ti lang chiang renga tin kan mong khan veng chung pa ho helai che ve la mi heng lai trop nok ngai mo ber ber tur te jinga mi in an then om lok ania an tual trop nok veng tu tur ten ni a an lom view zo kinari noma khang hoina an chan ngai khophiela duty te khatiangan khosa khatin au pa ber khan kapu khanin avalu khan
an ri ma hrenga la kha nang ni point nam tlat mai ka du lo top mai atia ma la zui ta nga la thil then dan chu a ria deuh ngal rok mai ni patling an in rol to a patling in a thalo ve zuin in le nga la kha zuri min nam le nga la tin chiang takin a soya munami nge in tin kor phel an nia an duty dan shim po hi ang duty dan nge mari o ti tur khopania apoi mo bera chon he tiang mi te hi hremna an hmu turang hi mu then te se an chung te he tianga lo ti tu te po case sen siam saknin ka ria case hnuk dok mai lovin ani turang hi ni tlang pui thin tengu tam taka chon mi zo chu a thlen turang a thleng vek tolom in ngai damang u kan ti thina hi a that na chu tam takom te me ume ma se hi atipun lun tu ni he tiang ti thin te na midang mai za mi lo an ti fo thin a chan hi kanin ngai dam le thin wang hi ni ngai dam kan di langa palai kan ti ranga kan lo ti sual deu ni pon min ngai dam le ma yang ti ril rupu hian kanom thina chu wang chuan he ngi atipun lun thin thil kan ti pon poisak kan nei lo pha thina ni tin chu tiang chi chuanin ngai dam thei lo tu ni te ai kan ngai dam cholom ti lo ti thei lo tu ni te hi emi sual mi dik lo muin kan muzela kan soile du da na midang po ngai dam thei lo ani khatin kan soi soi le thin hei thil fu lo tak le kan kal zar zinga kan chom zinga pakhata chuan thil fu lo deuh mai ni a thil fu deuh ni lain amaro chu hemi chungchanga hi chuan kan ngai dam cholom ma se danin apmala kangin mala ro se tingam tur khopian poison na nei ve to kanin ngai dama kanin an liam zel hian asot mo khop mai chu thar tengu shamna kan mu turang kan hu hian mi puite zirtina kan pe pa ngalan iti kan shia poi mo khop mai enge case kal dante enge hetiang thil ti poi je hi ti ha kan shia tir pa ngal thina chu thil tangkai takan iti kan shia tela poi mo ometin tuna an ko thlak dang ha kan muanga in chunga a hlapin an hlap lu ta ni an rek lu ta an vanok nok maya an lap nok maya ana min ngai dam ro ti lom chungpon an vonok nok maya an vuak chan la kha atlan chia lo thuri ro kan tia tlan chia ti ri got wangin an khati tak mai khan zuruin kutan thlak du ni ami dang phei chu enge model omse ana savia within rilom tin ni danga polo thleng photo ti tuna video velan soidan le tin helaya a che vela mi te che dana tangin amu theya a hre thei boka kan soi thina watchman an nia security te hi watchman an nia thil enge mo thli thlai turte thil bo tur veng tu turte enge mo big vil turte mi nan khoi chiat lo om tur he tiang chi te mi ge tan lu ru turte he tiang ang chi veng tu tur an nia than khata chuan bazarat chome veng tu turte tin he tiang la ya po mi pui drugs addict te emo zu in turte emo khatiang rui hlo an ti tur veng tu turte tin enge mo ti hut turte venga vil tu turte anom lo nana mala tu tura khotlangin an roi ania hi ani na taka chuan thil diglawa oma thil tru lo tak dan bo chiat na thil a thleng ani chuan anni chuan police an ko nga an man tir mai tur ani anni na man lo la ka he tianga amidang kutan lo thla ke mo lo man emo tianga lo ti hi dan kal burani thil thiang lo burani hi tam takiran thelo thina security agency tam tak te hian anin brief talk lo emani o an zirna te hian mania kan hriat phei chu security kan nia kuthlak theina dan kan nei chulai appoint poi molai lawa chon kuthlak theina dan kan nei ti zo mai hiom ani engtin hian ngen in zertir thina ngo ka ti thina mun tam taka thleng thina he tiang menar shelo tak a midang mai za na nei mi alo kumu palam to tarlam to po za na nei mi alo tuna video kan hmu po ka kutan thlak po kha anni ayu pa fe ti lang reng ani ani chu kum som ni tum ni li bor ve lek tur ti hriat reng reng an nia tum som thum la tling lo tur an mi vok po kha kumu palam to takani tin ma ani om le nga la nia he tianga zurui phur satlia ina du to ka kutan thlak mai hi chu athin rim thlak tak zet tiang thili a thleng photo a mizorama hian video viral dikher lo hian mun tam taka thleng to mania po ani kumlama te po video kan ti chuak to atin katong chu tiang chuan min ti hi tam takanom to bokani keipon ka soi to ka video pon kan langam to lo hial ani an por lu tuka an khosak dan te an tong kama te zan lama an tlan kwal vel kha chu wang chuanin hi chu agency lam te hian brief tha se an ti lo tur le an ti tur hi chiang takin
ril ni sela chu tiat la zom du lo te chu dan anga action la khial te po ni thin sela acha ka ti khop maya chu ti ni lo chon hetiang security farm ming pu si hian ming chiat na keng tel si hian in lulin nan du to ka kho sak nan te du da na lo om nan te ai upa za mi lo tong khom si si nan te an mang chho zel li na ria ta tun la ya he chang thar jok ten ron tel chho zel an ron om chho zela ho manan hata chi a ke bere mo intita he ta sipaila lu tu ke mo intita hi tam takanom thina ni chu kan soitel ve du ani a eta na karil rutina ber tu chu zurui chungin putan thak zuri min nam tiap kapu berina azuk chian atang hian athin rim thak zol leng ka thia ha takin ka duty a ha takin kan duty kan ti ni chuan kan ha ni chuan ha dam na tur om tholo mai tur chu chu kan hriat telangai ka ha ti chuan lama midang te chunga leilen na na man hi ke ka thil huat ber le ka du lo ber ani tin thil pakhat kan soitel lu chu ani zan lama te video te po kan post sa Facebook lama te po he video hi mun rang ranga adar kuala kan tongkam kan man thin kut thak ve mai tur chu tiang chon ti ve mai tur tongkam tam zo ka hian tongkam tam taka hian kut ka thak ve mayang chu tiang chon ti ve mai ngu ti hi om thina ni min enge mo kan du lo zong de uthilan lo tia kut ka thak ve mayang ti tongkam hi atam thin khop mai an en maula comment lama hian in mu thinin ka ring hei hi enge tuna mi te ang chau hi kan nei ti na ni tuna kan soi enge kan du ber kan ti chuan mi in dan loin kutan thlaka kutan thoa chumi du lo lan ti nan chon thei to pin ma kan la tin kan du lo ti po kan lan tir na ro e ma se kan tong kama an ma ni yang tho an ni po an du lo zonga mi an oma wangin dan kal emo enge mo wangin mi kutan thlaka chumi te chu an kut thlaka kan du lo ve bok ka wangin kut thlak kan tum le wa chang angu ti te kan oma an ma ni yang chau kan ni ti na ni chuwang chon hei hero rel na in keng thin ro se tuna mi te hi dem thei kan ni lo an ma ni kut thak du na ril ru kan pu ve ni chuan mi chan na na khatianga wa tel ve te khachu thu ran ni se a ran pa liu leu he an thil ti wa wanga ut lo wa thak tum ve ka nek cha ka nek du ti ril ru ka chu an ma ni yang chau kan ni an ni pon an thin rim awangin an du lo zonga oma atlan chiat awangin kutan thlaka an vua an hlap krepa patling pui pui chan ngai khopin oma chutia kan khemi te kut kan thlak du ni chuanin an ma ni ang chau an ma ni ril rupu ang chau kan ni he tiang hi kan du lo em ma kutin thlak na hi kan do da na se em ma chutiang kan du lo ani si chuan da na in mala ro se kan ti mai tu ni chutiang ni lawa he tiang ril ru bok kut thak vengun ma ni hi ti ril ru bok mi tam zokin kan lapu hi chu alung chia thlak thlot ani engti ka ma re lawang he tiang ril ru kan puchung hi chuan chu chiang takin ka soingam an ni po an thin ram wang te an thin butut wang te le an kut zat wang te chawan in ti em ma an thu oi lo an du lo zong om te wanga he tianga kut thak khen nia ke ni po kan du lo zong oma piang ka tianga kut kan thak ve don chuan an ril ruput ang chen chau kan pu an ma ni ang chawin kan oma an ma ni ang chawin kan khosa eng ril rupu hi mizoram kan lo la tam hle mai ei hi are elawang ti ka soingam ani he tiang thil kutin thlak na thil reng reng hi are elawang ti ka soingam chuwai he tiang kan du lo tak zet zeta kan do dal tak zet zet ani chuan in ven na emo min kut mi lo thlaka kan in veng emo ka tiang ani lo chuan mi kut thlak enge mo wanga kut thlak ang chi te kan thina tur lo wanga kut lo wa thlaka lo in hlap te min hne don lo ti hriat sa tin duty kan ni wange mo kan noi chia thei an ni wange mo kut thlak ang chi te min kan du lo zong an ti wanga kan mit ti kham zong thil an lo ti wanga kut lo wa thlak ngot te heng hi kan ti lo nga mangai kan ti lo ngam lo ani chuan kutin thlak na hi ka do ka du lo ti mai la aw mai la an ma ni ang chau ril ru kan pu an ton ang kan ton ve huna kut kan thlak ve thawang an tiang hi kan ti ve thawang ano mang hian kanom ve thawang an duty ang phei hi chon duty vela an niai kan na sa ang ti chiang reng chuwangin hei in an fi anan mangila thakop mai na top na tan chuan hetiang thalai ai upa te za na nei mi elo an ron chuak zel hi kan in zirtir thar le dewanga ya mi zo ang zong point ai upa za nam ai upa za nga taka betrin nam kan in hi bo ta tiel tiel tun lai thang thar a hian hei hi kan thar tho kan in zirtir war le so ngai khop mai tin
ko thlak tu te hetianga ti tu te po hi hremna an hmu turang hmu ngei se an ti hle mai tin to berata na kan soi du chu thil diklo kan lo ti ani poin kan diklo na kha pom nga mila kha thil kha tur nga maila ma se kan diklo awanga mi dangina kan chunga diklo uchuak taka thil an ron ti ve hi kan do dal ngam tur ani thili ti so lai an ron mu che an ron man chia ipoma dananga shemna I dong do nei chun I tong mai tur ani chu mi huai sen zia po nia chu mi den chena aman tu ten diklo taka hleiluak taka dan mi lo manga ichunga thilan ron ti ni chuan chu ero chu I do dal ngam tur ani I diklo na ni lovin ichunga diklo taka ti tu te laka chuan do da nei lan tir ve ngam tur ani